Zohmun atangin Mauchar pan turin an chhuak thla leh tawh a hei hi Zohmun ram chhung vek a ni a a ram vel reng reng hi a nuam a Zohmun chu kan hriat angin Zokhua a ni a tlang a sang ve ang reng a a boruak hi nuam em em a ni aw Tasanoa lawng chu a ni e. An kan tlan muang deuh hret anga an la nge heta tang hian aw la hma hret aw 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 saw saw a ni a hmunah kan va kal hman bik lo chhuahsan tawhna lampang kha a ni a. Mauchar pan turin thian tho an zuk kal a ni helai kawng te hi helai zo hmun leh sakawr inkar kha a chhe hneh hle mai a zo hmun leh Mauchar inkar erawh hi chu kawng kan hmuh ang hian an metal tha vek tawh a ni a tlan pawh nuam tawh khawp mai he motor ah hian motor khalh thiam hi pathum an awm a. Kan inkhalh chawk a ni chiah khan ka khalh char char a tunah hian kan thianpa Daman a chawk ve leh a helai kawng hi hei angin Nipco kawng Nipco panna kawng kha a ni a hei hi an sawi fo tawh angin National Highway 306 A New Velvet to Baga tih kha puan a ni puan a nih tawh thu te pawh. Kan hun hma lamah khan kan sawi tawh a a kha ni a hemi kawng hi bagha bagha chuk pawh a bazar tur helai dawr bungrua la tur pawn Aizawl kher ngai lovin ih helai kawng ah hian an tlan a bagha te chak lakna a lo hnai zawk bawk nen helai tlang dung tan chuan he kawng hi a hun eng emaw chen atang tawh khan a lo tangkai tawh em em thin a ni. te chu a ni a helaiah hian an lan chawl khawmuang lawk a ni hei motor pakhat pahnih pathum pali panga khat hnih thum li nga aw motor panga an inzui a ni hei an ni a. Lamah hian e a va lum ve tawh vawiin chu Zohmun hi in eng zah chiah nge ni le Zohmun hi in zathum khua in zathum khua maw aw a nih chu chuan ih vote nei zat tih lah helai a mi cheng a population hrim hrim hi a population hrim hrim hi tunah hianin sangkhat leh Sangkhat leh zanga aw a nih chu kan ni aw chiang ta chiah lo va aw aw a nih chu mawle a nih pu hall khilai a Nova lawng ni awm tak hi eng atanga siam nge ih tute siam nge khawtlang nge khawtlang ni lovin V_F_D_C lam nge nih aw khilai khi eh kan khawlaia eng nge ni kan V_L_A. Te siam a nia khi khi a lo kal dan tak hi keimah chuan ka hrethiam lo a. An aw hei an lo thu dun a Zohmun ah atang an lo kal a ani hi tuna lang mek hi Pu Lalthanhawl a ni a chuan he heta helai lang hi a bula thu hi Pu Zoramthanga a ni. Mi seni kan tawng leh ta e nge hnung ber a rawn tlan a ni heti nge a nih chu hei thian pazira chuan in tha maw i tha em aw awle thingsat atangin pu muanpuia kan han hmu a kan van lawm em. Aw motor hma hi a windshield hi helai hmun a paw deuh hlek a hei hian a ti lang fiah lo mai thei a thlir tu ten an lo hrethiam dawn nia. Motor an khalh chhuak a damkung a a lawm em a motor khalh a chuan hi nuam a a smooth zaih mai a ni a hahdam em em a ni. Helai hi Palsang peng a ni Palsang peng tuna kan kal pel chiah kha e. Tunah mauchar kan lut a hei khawtawn tir hmar lam atangin an lut chho dawn a ni. Hei pu than bang lo va a hmu hlauh mai mau char hi in in engzah nge ni a in zahnih chuan in chhal ve chu zahnih chuan maw a nih chuan a mi chenga te hi a mi engzah nge ni reng reng population e population ah chuan sangkhat leh zathum vel niin ka hria maw aw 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 a nih chu chiah chu kan sawi thei thahnem tawh hle mai a hei Nekopanna kawng kha Khulai thlang khu nia tawrh aw hei mamawh lakna hi khawi lam nge e tunah hi chuan kan tawp vek a hei kawng ping vek a aw kawng kawng a clear lo maw tunah clear lo a hei bagha kawng kha aw bagha kawng clear lo a hei ah zpm kalphung tharah hi chuan kuminah hi chuan kan tlang thei lo chu nih hi pawi khawp mai hei marawh chu reilo te chu tlang ve tur an ngai ta ila maw. A nih chu. Kan tlang ve thei char char a nia pick up hei four wheel ang chi hi chu maw. Eh han siam that leh engemaw pawn ti chuang lo ni maw. Nia hmai lakna a awm lo a. Chulai chu a harsat ang pawh a khawtlang ang pawhin. Khaw in lungrual takin nih ka ring a. Aw ni e lamah. In lungrual tha em he thil engkimah hian. Rual tha e. In lungrual tha kawng engkimah maw. Aw saw in veng a rawn tlan phei kha in khua in khaw panna kawng zohmun leh helai inkar kha a kawng chu a tha a amaherawh chu a hnim hle mai a. Aw helai hi chu a saw a sam fai vek aw a sam fai na rawn ti thin a a thawk tu te hian dik takin tlemin an lo thawk tha lo deuh thin a maw chuvanga chutia hnim deuh saw niin Ka hre ber e. Umm. Lai kha chu maw. Ale ale a nih chu. Aa khawtlang hian ei leh bar zawnna ah hian eng hna nge an thawh deuh ber sawrkar hnathawk ten tam em nge nia. Siam a ni thin a tun hmain tunah erawh hi chuan ih hei enge hmun phiah maw. Hmun phiah. Hmun phiah hmun hi kan ei zawn a ni ber a. Kuminah hian. Nge Eizawnna ah a zo eng nge zpm an tia ih kalphung tharah hian kan hmuh thiam an te pawh a hmu thei lo an tam a harsatna erawh hi chu kan tawk nasa khawtlang ang pawh hian maw ah a khawtlang an ti la in tin a ni deuh mai umm a nih chu a nih chu engpawh ni se an ti tang tang ula tiraw awle hun tha tak min pe a ka lawm lutuk e aw awle.